Novalong tukha Sangkhat zakua somko kumtir lamkhan South Korean naval engineers ten novalong kha eng angchi angemo ani reng ti in an han bel chiang ta a an ho tu Dr. SW Honga kai hruaina in pathianin hriatir na apek anga novalong atukha an zir chiang non le tatluk mai ani longrit tak novalong tiat cubit zathuma sei somnga azau le somthuma sang angchi an siam hloma indona long an design ang devin novalong pui ne na in tiat deuh thaw chuan longpui ruang am chi som pahnih lai mai siamin an han zir chiang tak tamaya model tin te chuan pressure an dol zovem ti te an let ol samem ti te le tuipuia thlipui le tui suar an tuar theiem ti te an zir chiang ta zel ani maktak mai chu Bible kan hmu novalong tuk ruang am khan long chidang zong ain chung zong chu atuar khaw chuak thei bik vek ti an hmu chuak tatlat mai chu ni te na chi hrang an han cheleka long design dang te chuan te an dol zo lo le thina atopa novalong design chuan long design dang zong chu a hne ta vek ani Korea Research Institute of Ships and Ocean Engineering ngin thupoimo tak an zir chhuah chu novalong len zawng azau zawng le san zawng kha tuipuia thlipui le tui suar rap thlak tak tor khaw chhuah nan khan an lo in buk tawk vel vek ani ti kha ani an chhut dan chuan tuifin riata tui suar meter somthum laia sang pawh kha novalong khan alo dol hle a let chuang dawn mi alo ani an ti an ni baka Answers in Genesis and Creation Ministries International an ti pawl pawh in novalong kha in buk tawk tak long ni dan tur dik tak tuipui hlo omna dol zo ber ani thu an lo sawi ve bawk an sawi zel dan chuan novalong kha sei hle ringot ta se tui suarin anem tliak ol sam thei dawna kha aya tawi le zau ni se avir kual na sa dawna long chhunga mi te tan ti ngaina a awm lowang atopa a let nge bawk dawn ani tin awang lam kha aya zim ni se a let ol hle ang an ti chutiang zong balance talk chi a pathianin long atuk tir kha atir tu pathian fin zia alanna ani nge yang South Korea mithiam te thil hmu chhuah atanga chiang em mai chu novalong kha long satlia alo ni lo nun na hlut em tu pathianin aduan sakani ti hi ani kan hriat ngei tur chu novalong khan engine anei mia lo khal tu pawh anei lo pathianin a khal saka aveng him top mai ani kha i hring nun khan tui suar nasa tak pal tlang tur ala nei nge yang chung hring nuna har sat na thlipui le tui phone te chu pal tlanga hne tu ni turin nangpawh pathianin uluk takin aduang che a nangma main ilong kha khal tum lo la lalpa kuta a steering kha da ro irin ain alo khal thiam hle dawn ani tichuan i hring nun kha man hla ti takin i hmang tling tla zawk nge yang pathianin ngai thla tu te mal sawm theuh ro se amen